Ole bo in chu ei kan ti thuak ang mi danga changtlung deuh in kan ti lenga ta han ron zin du te kan om chuan helai hmuna thlen thei renga hei an sakna la rei lowa wal zin te ta na chol buk nuam mai Golden City ani a ei a om na mun ni pin long bazar chak lok ani a twin long bazar kan ti kha ni ta mo satrom buda lang khoe tanga pen kaling wei bul ka chi weng kan ti bul lok kha ni ta kan chiat thiam thai dan turin hei athang loka ka chi weng kali weng kha om ta motor tun ma chua mun na bo ruak that lai kha chon helai mun atang hianin Mandalay te Rangoon te khan pan thim ta nge kan sui te te ei ka kal reng reng ten nia mun ma pon lo ti nuam khop mai yanin foreign mun thana tanga ron zin du kan om chuan helai mun a hian a thlen reng thei ani room po ti hi nia ti hi ni mai chung mo aircon po anda a ti chuanin sira fan po ama room khat hi zan khat ti to meng chu eng huna po lu tila atuk dar som pahnia khan ni khat ang khan an pom ta aircon so kan on chuanin kan man chuanin ti zokang sing thum sanga ania zan khat ni khat ti to meng ho man ti chuanin aircon tel loin fan chau hi kan lo man chuanin sing ni sanga ania a om khop mai a mun danga chuanin singa te po an ti a hianin ei double single thiang lim khop mai ti chuanin hei phone te po man tur oma engama kan biak po du chuanin mo ti hi ni ta chuanin da thalang po da bo mai ni chin kha kalo lang tel mai theya tin anei tu te kan ram boin an hian in ti lan he tun anga chuanin sum in kon tuk tuk tele engama an ta na him lo wangin anei tu te chuan min tilang lo mai ron tia kan the thiam don ne ti nia tin heta hian ei in hi tu na hri chuanin an la buat sai che lawa hmuna hianin pon lama in lei chopa ngai mel hria kina an tirayanga ei in te po an da tel hal vek tura ngai la kan du ang chi turte ti hian ti hiang lim khop mai hian le lam ei lo te kan en le lok don ni tu na mi kha room number za le pariat na ni ta a ti chuanin lam hi kan en le lok don ni hianin fel fai khop mai a thiang lim siamo offer is fridge. freeze hey hianin kan du ada thei ni hei loin da sa ni mamo kan nei ang chi tur po kim khop mai tui thiang lim thei tui chi sang sang ta hianin kan du ang chi kha chu pai lu thei thawa ni ma ni mamo ang chi khamo ki kanya khum po hei chu anupa deuh rei mai in nei thar te tan po nupa ang chi tan po tian room hi ni ma ni chau po ni se tian chung kwang te po in nei thar tan te po ni se du du kha abuk thaya
Tí kha anh ya thì ra te po fel fai du mai le yanin chung lam po zele tinuam khop mai chuan hei a chung chhawng lon zawk anga o keimah in kan thlir ngor ngor chin mai nga voin chu kan hnung hemi an hon ni te pawh khan min sawma ka kal hman talowa ko hrana golden jubilee kan nei ni nen khanen suta anin an awangin te hianin room chung te pawh hi enila lo sing same ka in nei thar te tan pawh an nuam dawn ani hi hei chhawng khatna kan tih kha ni ta mo fel fai dup mai helama thirna te pawh awma soyang khan an honna la rei lo a thla pawh la tling lowa heng hi hei tuan hi an rem fel leh mek dawn ani ti vel khan ne thiang hlim khop mai tin helama pawh room dang a awma hei staff thok tu fel tak tak ten nei a tin lo sing same ka ni lo thei hi nè kho hoi na pawh nuam khop mai ni chi na ka din na kha khu lai khun ta mo ini chhawng hnih na nia kan phang zuai zuai ang ka tih kha hei hi room zahnih leh pakuana ani a mun dangah hianin zan khat riam an hi an ti kai te ni lo chuanin singa ang te khan ni thina hian slipper kan dang hei hi chhawng thum na chhawng hnih na mi zopa chhiar chuanin chhawng thum na te pawh an ti thei ang chu room a tam khop mai ka chhiar lem lawa room hi zathum leh panga zathum leh paruk helama pawh awma hi zathum leh pathum heng hi chu soyang khanin an la puah chah fel chiah lo ni ti hian a ruak alo awma a chung lam hi chu ti hianin room ruak chhungah hianin engvak man la dah hlawm lo ni maw tin ram bo ruak te pawh a tha ve leh mai turah ngai la kinah hualzin tam tak an om chho anga helai hmunah hianin in duh phat chuanin a thlen theih reng ani hian a chung lam hi awm le emaw kan lawn chhuak ve hrim hrim anga tiếng hiên nhẹ zali room a tam to ni hi zali a tling ta der mai le a chung ber ani to hi mo lai hi puan ti hian puan phona po tha khop mai hei sang nuam to boka nuôi lắm
tí khăn này xe à nó lòn thấy thôi nè in samek pon lom so lại samo ai kho hỏi ta anh nuôi mà đi him lệ cần zoom lệ xin lóc ô so lại building var kan mu so san Zambia dam do in kha ani so ti chuan a chhak building var lian so shopping mall an sak a kota buda lang khwe kha omta kongpui kali me kongpui chhup thak kha ni ta mo ka fia thai chin ka ron soi mai nge o Satrom Wesleyan biakin po lo lang ani so Satrom Wesleyan biakin te chuan na pia kan enang ki la biakin cross lem or cross lo lang de so el betel biakin te khalo lang pha a ti chuanin atlanga Emmanuel Presbyterian biakin te lo langa tui var tlang kali miau kali ka boy chu tlang ina hual bek me tui var tlang po lo lang mo khá nhá kho hi po an om khop mai ti chuan a chung lama hianin ti hianin solar kan ti plate tam deuh mai an da a current om to si lo a heng hi ke heng lai vela mang tang kai khop mai ta kar som ni pali chung man thei ni in chunga an hum fur hloma ang hi karen kan nei to lo china phei chon tangkai takani ti takani sel o kan chuk le mai nge o nia tin chu mi pa in hay tun lai chu kan thre ta na tha ka ti me ka ron soi nga lai tanga channel video te ron ti chuak ve mai kan di a kan rama tang chuanin ram boy kan di angin film khur te nga ya in du ang te po hi ka ron ti hlei thei lawa chan chu camera video du na hian an lek kwal hi nuam vak lo mo soi thin ang khan ka tan po a him thin lo wangin a him chin ang dawa ka hriat kon ti do thina ti khan ni le mai a an huai a chuk thla le a soyang khan kan du chuanin halai hmuna kan pan ve do nia a hmun kan lo thre lo ni poin ka hruai reng thei chaw ni o ti khan he counter ti hianin ti nuam khop mai ti khan noi chu ka thleng le ta ti chin khan ni phot mai ro se